wai chu bike bo zong do na o he R15 V3 bike na tak mai hi ti bo ni a number hi 01T2576 ni in alanga hetianga in chei danglam hetianga chei danglam bike hi chu avan view rin ma hetianga danglam taka chei hi ni a abo dan chanchin kim chang hi tiang hian soila electric ve ngai zola tanga bo ni a abo zan hi ogas ni som pani zan ani a abo hun hi adar za takshia chen ani lo dar som pani le minute som panga vel niya rin ani a lok vek ania olsam takati nun mai ani a an rol samang reng khop maya video te kan enanga chuan kan soi ho zelanga he bike bo chungchang a hian police station a case zialu to nia the topin zon me kania tuna hian an la zong mulowa an mang ang to emema ami puite atamzo ka tro yom nan ron dila hetiang bike hi atam lo ani mizoram a hian om manglo nga hetiang anga chei dang lam hian lo tiruak palani pon uluk dawin enila kan shiat the mai rin oma kan tran puian ngai tak je jeta hetiang misual ho hi ti te ang khoya mo invenga kom kilkar emon lo nutsia to pani pon alo mu te chuanin he phone number kan tar na hianin lo report anga ti chuan nei tu te tan lom om tak kalo ni bonga hinang di pon thil tha in ti kha min lo hriat sak ngal ula kan om na mun thewa mani thewin ngai venila aizol mai ni lo in thing tlang lam hun sang sanga te po kan om na mun thewa ngai ven tlang ila hetiang anga bai lo nu chia ringo te mo lo da top ang chi kung si rain hung reng ang chi rin hlel kan nei ni chuan tuna rong ang te po hian lo ti dang lam to theya ko var te lo phelin rong sang sang number thlengin an lo ti dang lam to theya chu thil hriat ani bik lowa hetiang rin hlele mo number ang thlap a number ang hi chu om mel to lowa bike R15 lam pange mo bike shim rin hlelom tak ding reng kan in kota ding rei to e mai a tiang chi te kan nei ni chonin phone chinila number kan tarana hian hriat tirila tin police station lami ma pota a hriat tira poilo ke ma apo minon hriat tirula a poilem lowa engtin po ain biak po theizel ti kha rethar leila chon Instagram hi a link ka dale dora comment lama hian ye poimo thina hetiang thil in hriat ton na in shil ton nan hian tuna po hian hetiam miron shil awanga hetiang te ti sak thei chau kania thei chau kani ti kha kan hriat theu poimo thil poimo in shil ton nan hi tangkai em ani hetiang thil hi phone number ang chi tar lan wak te chu anuam che big lo kan tan po chuwang chuanin Instagram lama hianin mi han follow la khoyang ang te chuanin chu thil tangkai le thil poimo ber tur atana kan man thei ol sam ber ni in ka hria a chuan an rulai video veli en chen phot tengo kina kami video clip ba en lawa po khan anda una amun na changkhala ti eng ati nung ngal mai themo an ru thang ve le ti na ni me mang ka ti an mani hi ti hian hei an ron kal phe helmet ne in ring sa thlapin an ron kala rin thu kan soinge ka mu dan chuan mi zo an ang che lo ka ti vai an ang ka ti chu ka mu dan ani luk de nan en ve chinula tlei rol lampang an ni mel boka hei hi en uluk wang hian mi zo an ang ka ti chi lo khop mai an ti than to mel ang reng khop mai ti hian thil ruk turan zong thin ani mela tianga hian kan tran rol thin kha man chua kan nei nul to kha chuwang chuanin kan tran ho nga in mani chu hriat a har to ngotanga CCTV zan le nga la phei chuan kan hriat a har don emema chuwangin a bike ang zong khan hriat ol sam don ta ni a bike engang pona ka var lo ti che in lo phel dar to po ni se heta tang hianin kan hriat dan tur ka soi to kha ma khan kong sira bike ding rengang chi te lerem lo taka lo da ang chi mo rin hlelom takin abik takin namdangan lo ni phei chon khulam khothlang lam kan ti don nge vairam lam kong
khu apoi mo don ta ni a tu te pon tangkai theina kan nei kan khwa hla ni emo hla lo ni emo kala si pa dei te kha ani khan lo mana malama mi bike po ho te po khamo chu wang chuan kan tran ho angai kan tran tla angai he tiang sual na do tur hian me zo me pui te hi kan tho ho angai ni bike ruk ching mi thil nei a nei zong zong an le lo ru bo ang chi te lo suwa sam lo hal ang chi te hi chu ti top angai kan ti top theyang karing hei kher hi chu hei en wang ila he R15 V3 anga chei hi chu atam lowang chu wang chuanin zon mu har lo tur takin a omani then kha chuanin khola ya kongsi ran da ti kha kan omle mai the ni ase kan soi pho to thin kha thil hi kan lian na te po lo ni thei an leng te po lo ni thei thingtlang atanga aizol kal te pon ni thei engma kan hriat pui lo ti kha hrila thingtlang atanga aizol ron kal zong te len na zong a garage om vek tur ang kha chu thila ni thei lem lo he hian garage nei lo kan soi moi lam ni lo vin kan mizoram kong anga hi chon thil buai thlak tak ani kan ti to kha step khu lama mi te hotan kong sira garage nei ve ngot te kha har sa emema buai thlak emema garage dana turan nei chuan da ve theina trok mi ta ho an nei ni pon lir thei chu kanin pek zel kha an riat theu karing phim khur lo engang pon mi chuan in kong sira thil lo da se kha mi lo ru ngot kha chu thil dikani bik lowa chu tiang ching ho hi chuan in mi huan thlai po hi mei poiwa mu sen ru mai don tinani mi dora pokal se anei tu den mulo sen ru du mai zel don tinani he tiang hi chu soi fi hlim chi pon lo da nei na zir lo tiang chi hi chu kan ril ram dik tok lo wang zo khi ne training ka ria karas tei lo kan soi moi lam mani lo ti kha mi lo kan soi non lenge ole du tok don to dila kan soi nem le ta he bike hi alo mu emorin lel kan nei ni chuan phone number kan tar lan le police station apo report wat tila alo mom hleang in zawa in mutui mang tha ve pule